Tuila a jaya kalhlan chuan fanga om zaina chu alo na le dewa enga tinge khatia I khelve vak ni ti in jogi chuan hawa kanaw laka ka tlom thei leinem tu tan ma ka phal lo che alo ti a nangni pahni hi min kalsan lo chuan ka ngai sa char don chewania jogi in ati le chuan kalsan tur che chuan min du viawem ni ti na lo zot le a perfume isoi kha keima ka ni ti ka sia itan poimo chu ka ni lom ni enga tinge tuna taka min hlat itum thlata ati zom le lai chuan jeya chuan an tu soi te chu lo hrevekin a hosan ta daya engkim hi karin ai na har savek ani ibial nu ka ni awang khan ka in chhir ani ina ho ka du'a ma se tu emo awangin ka ho thei bok si lo kathil hlo zon hmu tuma helai hmuna chambang hi kania keima po ka in hlo to ni in ka sia ka chaw zo to ani hetiang thilvel hi ka hne to ani enga tinge min nor chena ti in jogi chuan alo zota ole ka tiama che tuna tang chuan ka local to lawang nangma inemo tu emo nen po om I du chuan tiro mase ka lo ngak rangang che I lo let le nge yang ti hi ka sia ni fanga na lo tita a atu ka chuan jeya chuan jogi chu kovin perfume project chu khoi chhun zom to lo tur chuan alo ti a ma se kan buai pui ven sa to si a kan hlotlin trep to hi tin jogi chuan alo ui hle a jela chuan ariru so son atum der si lawa buaina chumpui kara chuan alana po in jogi chui chan na chu alo chhun zom ve char boka company office CCTV te chu en chuak vekin jogi lana to pho chu a hmailo jiang in en chuan India in jogi hi a in ti bo thei I ringim ti na vazota a ani chuan angai na lo shelo hle file kalo thonang chenga I lo endon nia ti in alana chu a phur hle a kangai ai ngotin a phurom chho ne ti in anui vur mai chuta le fanganat na nei amnesia chungchang chuan news channel zong te chu lo lwa khat le ta boka chu chuan F group sum don na po chu a ngong ngei do ni in langta a hunare ta kalo zep to na chan chu F group ro chun tu ani du wang ani ti te chuan an soi le zela jele Mr Shada te po in an lo clear ve boka fanga po company building lo thlengin chanchin bumi te chuan an lo bor ngal to maya Mr kanga chuan ilova zebri theizok ve a alo ti vela ni e ithokrim ema kan thup zo ta lo ani hitiro ti in fanga chuan alo chang ve ngata board member hovin in soifian an ngak ringania ti in Mr kanga chuan aw zui shama jeya poina u chu thilom zia lo zot fia ve vata tuna chuan ingang mi nge kani apoi mo berlo company thatna tur hi apoi mo ber zok chuani na thokla inen kol chang che ti chau chuan u chuan alo changa jogi office kalpo chuan chung thom thangvel chu alo sheve a hlau thong ve hle fanga chu board member ho chuan thilom zia an lo zo supa fanga chuan in sha tang khan amnesia chu ka nei ani ma se he thuleng velai hian mo phurna kala nge alo ti a engtin nge iti chuanang hendat na hi izepa hunrei takhe company hi lo kai shwai boka kan din mun hi a him tok lo ani an lo ti twarra CEO ni turpo in arin tlak to lo thule banan phut thu te chu an soi kai ta zela Mr Shada po chuan thuthluk na sia maidan tura shelo hle a ma se fanga chuan ka banga nge he chanchin hi athang na sa si a company po hian atwar mayang ti a hlawm sia chu wang chuan ban mai hi a thaberang ma se board member te ka ngen du cheu chu ka ban ma in kar khatal chu hun min pe turin ka nge na cheu media lam le ka lo thopui mek te hne na po pangai taka ka ban tur thu hi shil shat ka du don sia chumi ma chu he thil hi lo ze pri turin ka ngen cheu ani a thi ta ka chuan board member ho po chuan a thil soi te chu an lo pompui ve hloma Mr Shada po chuan afa panat na asha chuan a hlau thong hle a ashil lok lawa wang chuan a hau boka ibang theilawang iban te chuan fang group engtin nge om zel don ka mutlang vekani khale chen kha kalo thorim na atham ral don asin ati chuan fanga chuan kapa ke in company ingai twa zo kani hi ti in lo vui hle a fanga hendat na hi engti ka chang khan nge inei inu wangem ni min kalbo san khan shiom iti hle a masia re nu khan izia mai in kalo ngai asin ati le a na ai buai ringa min ngai to ve ngayem ni fanga na lauti ta ka chuan apa in thiam lo chuan vanhima vachela tuma ma se fanga chu lo tol kyang vatin engkima thale mayang va ha chol zokro alauti daya secretary hana chuan dam doi pek pa in Mr Fang ibang don tak takem ni ti na zota
chuti maya beidong mi ka ni em ni tin alo zot let jogi po in fanga chu alo ngai to ve khop maya ma si han ti vak ngai na a hra si lo a in thla hring deuh bawk si a pe hel dan tur chu azong le lifa chuan an chuang dun ta a fanga chuan jogi dara chuan alu ngatin heti hian reilo te chumin om tir ro alo ti a icha em ti na lo zot vata mi zong hian company hi engtin nge om zelang ti in min zot veka nang chau hi ka that le that lo min zot tu om chhuni ni sin ti na lo kwa wangwanga leaf kong khar in hon thleng po chuan a kwa ta renga jogi po chuan alo kwa let ve boka har chuak thutin in chung zol buka chuan atlan chho le a in mu to lo kha kan tum si a enga tinge ke le sel po hi ka in control thei thlot lo chong maya ti in a in so taw maya je ya alo te chho ve buk nen anin mulol mai ani po in a u chan chin le company vel angai to ve emawang chuan a ril ru alo ha ve hle lo ni a ka u ne na in chen chan kha amnesia ni wang hi ani em ti in jogi chu azota khalam kha chu soi to lawang tuna tan chuan a poimo ber chu engtin nge fanga hi kan trampui ve theyang ti hi ani ti na lo changa jeya po in ka u tan hian thei top ka chuang alo te ve boka ti dai la tunge mo he tang thil hi lo soi chuak reng le eng hlok na nge mo an nei don le a tul ber lo e mai jogi in ati no lai chuan jeya chuan anu chu a hre chuak zok maya ina chuan tlan ho ngalin anu chu a ko vaka ani chuan ipa mu hilania beng cheng su ti in ruma chuan a potlut vata kanu heng news vel ti dar tu hi ini lo ti ro ti na zota anu po chuan alo phana sa khop maya jeya chuan apa bula a u chu chantla turin anu chu angena anu la chuan hetiang ani ta ka chuan nang hi fangchung ko ro chun tu tur le enkol tu tur ini to a keima tan tal po hian i thei top chwa veng che ti in alo ngien thunga ka u hian a chingfel thei em mang tin je chuan alo chan ve tla thunga fanga po na thokin a boy thin hle a hospital lama in check up na hun po anei thei meu lo o man zai na po chu duang chuan a dam fel mo hle maya chuti lai kara chanchin thar la khom tu te la chuan an lo bor ve chen bok nen alu run hai thutin a ko mu te chu a fia lawa leya chuan a thuta ringot mai chutia mangang taka aum lai chuan khovel chu lo ding le ta thua pa ama chau chu a chele theita ta chuan jogi chu lo tlan vatin fanga chu lo tlan chat pui ta daya media ho po chuan lo zui ma se an tlan chia san theita a arin aida ya thil akal thui tak se wang chuan jengi po chuan nuam lo atiru hle to a nuja wi phei chu a mu thadu to lo an soi lu ve chu a hlawani jogi chuan a ina chuan fanga chu a shwai ho ta ri a ain ai chuan jogi in chu him ria sha in chulai hmuna na tho mai chu adua alien ini tak em ni mishing te hi iti fo mai si a mishing ni lawang mai hian in soi china ti na zota a keite chu mishinga po adang lambik kania ti in alo chang ve maya keipo hi tunge kani bik chuan le mi te chuan mi pa ngai enin min ena ma seril rulam dam lo na nei mia ang mai kani si a ti in fanga chu alo phun supa chuta jogi chuan mi zong hian amnesia te chu kan nei ve kalom nikuma kan thil ti tamzok te chu tu na hian kan she to lova nakuma chuan tu na kan thil ti lai mek po hi a tamzok hi chu kan thei ngil le vek to bokang hunareya thil kan thei ngil zelalom nange ro chu tle min i thei ngil ma deuh ti na ani maya mishing te hi chuan sum ringot hi in ngai to a chumi nei theina tan chuan rim takin in thoka nun omzia le nom na po hi in po phalo ani hi ti in jogi chuan ei tur siam tur chuan akal sana ei tur keng chunga lo let le chuan fanga po chu lo mu hil to a puan te chu sin that tirin phekhok te chu a hli saka fanga mel chu a en wangwanga anui le vur thin kupri chuan inga tingai en ringa tin a lo fiama a hau e mai a poi chai lo a lo ti ve mak zinga chuan doctor chuan fanga chu a thom hno le dam doi te a lo pe a file poi mo te po a lo pe tel boka reporter hovina ina an nga thup ringa wang chuan let ri lo mai turin a lo shila jogi ina chuan hna chu a thok tari a in thlak don chuan jogi zak chu lo tan chuak daya mi sai la chuan enge ni zana khan thlenga duain i zei tok lo tlat mai nang hi kala zirti rangche a lo lati ham zuya tuna hian fanga hi a buai hle a nang chau hi a bel se na nei chuni ni
tha takin en kulang che tin alo fui le boka mase jogi chuan zan ina ka hotir nge turani alo ti ve thunga angai angot chuan thil chu athleng ta hau lo mai fanga jok chuan alo tir kwal char maya TV enin anui vak vaka achang le coffee te asiam saka achangin alo muthu le anglop lopa fanga la chuan alo ti harle zel si file xerox tur te chuan atir zui le boka jogi ngai dan ni lo lutuk po chu aphun bulbul ring maya nujawi po chuan a hlau thong deuh thlat to a unau pa chuan hlau thong su kar khat chung lekin engma ati fel man lowang board member tamjok chu kan lam tang an ni hi alabang ang tin alo hnem ve thunga board member te chu an lam tanga som ve turin fanga te chuan hotel pakhata chuan an lo ngak thapa malse tu ma in khol an la theilowa tu ma an lo lang bok heklo Mr. Kanga chuan alo min 5 vek to mai chu ni in chu hun chu rei takan lo nga to kha ani miawa fanga ai chuan chet an lam sa deuh shetani chutia anin thla hong vel chu fanga chuan awa hu man si a Mr. Kanga po chu alo in soifia zat mai ma se fanga chuan Mr. Kang company tang hian heng board member te puina mang hian min pe chwa the ilo in ring dewani mo lo chuak ta po ni ila ka thiam na le the na te hi chu alangai reng don ani nang nen hi chuan kanin ang lo dewani awati khera mi zongzong in ito khirzia te chuan shialom I du te chuan I min vek thayang chu Mr. Kanga chuan alo ti ve zaya khang hun chung zong khan nu jawi nen hian min hmumo a jeya hian min lu alan se in ti hle ti hi ka hmu mai hleinem chuan jeya hi fang chung ko mi le sa ani a jaw mi le sa ta na man tang kai vak hi ka rem ti lo ania he thila hian in hnim lut tel ve ni chuan ko mai don ho lo ania ti in avau zui ve ngat boka Mr. Kanga ero thenrim chun chuan angoi kur thung board member te min lama chuan an hlotlin tak lo wangin fanga te chuan kong dang an da ple mai chuangai don ta ani chairman Mr. Shada Nena champuina ngen mai tur chuan secretary hana chuan arona ma se chu zong fanga du lo zong tak mai alo ni a apa chuan ama theina mu sela adu ani zana chuan fanga lo le tamai si lawa jogi chuan angai twa dewa vakhola tum thina azak le deuh boxi alo ngak ve chara amu het lo hle masi fanga ero chu company lama na alo thokzan khwa zak mai si a pona te chuan jogi chuan alo ngak ve rana masi angak chuak ta lo jiangi po chuan jeya chu va hmu in fanga chanchin te awa zota boina to hnuwa ni tam tak chu a hmu to bik lo thuin alo changa angai tua tak tak ani chuan ama ina u chu va hmu mai turin alo ti fanga bek thei ngil chu pile turin jogi chuan office lama chuan ava hmu a fanga chuan he company CEO hi lo ni talawila engtin nge min ngayang ti na lo zota min ke shil hai viawang engwangin a chan chu he company ka lu ve theina chan chu nangma ini a I thu to lo chuan nomhni ang chau kani dona sin ti in jogi chuan alo changa bana tum emmoni le ti in jeya bula chuan avakal ngala fanga chu abang do nim ni ti na vazot enga tinge ikhongai dewem ni chu lampo ani lo amnesia ne chung po in tun thlengin company hi thatakin al en kol thei thosi a enge motak imphiaruk na omtlatin ka sia avatia jeya chuan adam lo bel cha zela hlom si a keman company te chu ke en kol ve thei thawang chu nangma min pui bokanga ti in abana lo phardwaya jogi ero chu achhuak ngal nul restaurant lama chuan alana chu vakalin Yuaning cleaning company atanga na thok ani thule chuk chu vel tha sak tura local ani thu te avashela mi chai po chuan chu company atanga mi alo cha ve tho wang chuan ama chu ani emoti in marks alo watlat bok nen alo she silawa alu tir ve maya rang takin jogi room a chuan alana chu alu tlang hala athil nei te chu khol mang chuan en kwal sak dun duna ma se satil ti lo chu engma thil dang lam a hmulo satil chu lai na hon ta dai maya jogi chu chaw dewin ina chuan lo ho nak naka aruma chuan alu zui ngal ma se asatil kupri I aum lo ti a she chwaka miss chai chu thil om zia lo zo chiang ma se ani la chuan atlan bo waniang chu mi an local tam si a chu tiangin room an lu po ka shelo alo ti mai si a chuk chu that turan local ti kha alo ngai to chhuak to si lawa
Jogi mang ang chuan Jaya chu va bia in a dawhkan vel chu en sak turin ava nge na ani chu office a lo awm rem chang boka a dawhkan vel chu a en sak zung zunga mahse satel chu a hmuh sak talo Jogi mang ang chuan dawr le a vel te chu a zawng chiama a hmu thei bawk si lo Jaya pawh chu a lo thleng zui ve ngala a zawm pui ve ta ngal boka thil awm lo zawn hmuh chu a har ngang aniang chu a tawpah chuan an beidawng ta a Jayla chu a dawi bawk si a sazu hlavin Jogi panga chuan a bet trai mai ani la chuan a lo la tih thai zui le ngala a tuk chinga chuan Jogi chuan office a hmanhmawh taka kala satel chu va zawn le a dua a chhuah dawn lai tak chuan phone call a dawng tatlat mai number hriat lo atangin ani nge Miss Jogi isatel vul tih bo zungin ni buai hle ani maw a lo ti tamaya tungei ni a engtin nge satel ka vul tih te hriat ka ti bo daya khoya nge om tin a lo zawt vata san lama satel zungin an ming rei deuh boka Jaya chu office a pawh chuan a ham bui bui reng maya a ufanga bula la chuan nisan chu Jogi nen kanin hmua a satel bo ka zon puya champui anga ilaya keimin lo ko chat mai kha kalom khop mai ka unang ai chuan keimin ring zok tina ani mai lawng mo avati vel zuk zuka chu in hmuta em fangan alo tinula an hmuta si lo Jaya chuan a soi thadu lova I soi du lo le keiman ka zot mayang fangan ati ta ka chuan ava betak takang ti chu a hlau le ro si a in betam vak lo se adu ve ani Jogi lo betu chu alana alo ni a research room a chuan kal turin alo shila fanga chuan alo khaw lai in Jogi chuan akal na tur hmun te chu a shila alana chuan Jogi chu tunge ini chia le alo ti vela ka satel chu min pelet ro I man mo mama lo mo thokho vek kan ya kanin sha chian hi anga ya nia ti in CCTV footage a in ti bo na lai chu alana chuan alo play khuma ma se Jogi ero chu in khap dai vatin enge thilom zia ka fa she thiam lo ve alo ti ve tlata ani hei hi sha em ti in a detector kha lo mu le a kha kata ni kha Jogi na lo ti vat thung Miss Jogi nang hian thuruk tam tak ki nei ni in siam rem na nei tiang isatel hi ingai poimo tak tak ani chuan ini na dik tak le he lungmoi chanchin hi min shilfia anga yang ani lo chuan he remote hi ka hmet chewanga isatel khol chunga ka da so voile khata akang rang ngal ve kani mai ati khur khura Jogi chuan a power chu man ru ka tuma ma se a thei tlat lo ati ngai na shelo chuan a remote zok chu a chu puita thuta alana chuan alo putleng dor mai doka na bura da te chu chhuata chuan a tlake chuai maya Jogi po chuan akut ati at palta ma se thishing kha lo chuak le tlat maya alana chuan alo mu man nge rang takin Jogi chuan akut chu hum bo vata alo khoinon le don chia fanga lo thleng manin alana chu a thei to pana chuan alo nek chora chuak ngal turin a shil Jogi chu ava boy som ngal vat boka akwa lai chuan akut pem tu Jogi chuan alo ti dam ngal daya kupri po chu ni kho shelo chuan alo om ve a an thing nok noka alo har ve tamai anin ko thleng chuan fanga chuan ava thla a kupri hne na chuan thil thlen dan zong zong report turin Jogi chuan a shela alanan arum a check dan te le alak bo dai dan te lepa akal pui hnu a exam cham thu te chu a shela vanei thak takin ka kor hi a cha thalawa engma chu a hmu chuak theilawani nangma kha kovin adopta chi ani kha alo ti tarawa alien ani chu ring helin a chui chiang ani ti chu an ring ta a ma se ani na tak chuala hmu chuak lo ni nan hria a lo hmu chuak po ni sela evidence anei lawan hriat awangin an lungai vak lo alana po fanga chuan a ban zui ta ngala jiangi chuan lo hmu in Jogi chui chiang turin ka ti chia lom tina tur che in ka ti hlei nem che tina lo hau ve boka alana la chuan ban ani chu tlom thlak ti in a lung oi bik si lo Jogi chui zui po chu jiangi chuan adu talawa alana ero chu ala beidong hau lo tunge Jogi chu sha chhuange chu atum ru hle a office lama ero chuan an buai na in chok zang khai tonin fangale Jogi te chu anin mureng thaya an omdun to chuan buai na nei lo ang mai in an hlim ve thin hle ahun taka che chuak thin jiangi puin Mr Shada chu awa mule chata fanga chu CEO atanga ban ani lo na ta na pui adu thu te awa shela
Mr. Shada po chu lo lom hle a mahse fangan in nei adu chawin jiangi chuan apui thei dawn ani fanga chu eng natna nei pawh ni sela apui ti lo thu te a hrila Mr. Shada ero chuan he thila hian ka ti lui mia lo che ania I be dawn chuan ni kalsan mai dawn nia a lo ti ve thunga mahse jiangi ero chuan ka ti to ka in chhir ngai lo ka se to ka thla ngai lo a lo ti ve tlat bok si a fanga laka zong ala be dong chuang lo le lama fanga chuan perfume project chu thar thole adu ta a chuta chuan a theina te phau chwa adu ani natna nei chung po in man tlak ani zia te chu natna nei reng chung po a company a enkol that thei zia te lan tir adu ani board member ho po in achunga rin na an nga le thei mai chu be sei bok ani jogi chu chumi konga chuan pui turin a som boka masi a pui don ani chuan jeya phalna lak phot jogi chuan a lo du ve tlata fanga zok chuan jeya chu va bia in jogi chuan a hna thawna a pui tur thu te ava shela jeya po chu lo phi buai cheng maya chutia u ne na an in pui ton chu alom vak lo ani chutia jogi le fanga ti an buai map map lai chuan a pai na lo khola in a holok turin a lo shil in ava thlen chuan a hmalak to na te chu apa chuan a lo zot phota fanga chuan project pakhat a kalpui mek thu le a hlotlin nge be sei thu te a shila apa chuan fanga tundin hmuna chuan nangle ke hian idin hmun hi kan hum him zo don tlatlova board member te hian CEO ni tur chuan ilano pan thu ka an soi thina kumtam liam to ma se tun hi pai thlak na chance remchang taka an hmang ngei don ani jiangi hi nei mai ro ani imin pui phot chuan an pai thla thei lawang che alau ti ta chata kapa hetia kom na chan hi kanat na wang ani a kalantir du ber chu damlo chung point company hi thatakin kain kol thei ti hi ani mi zong hian amnesia kan neya ke chu arang dewani mai ti in tu emo in min shilani ati chuan ani le jiangi inei du lo na chan chu eng ber mo keima abe ka du wang le du dang ka nei wang ani atok jiangi inhar chuan chhungkwa I ngai tuam mi alo ti na ani chu Mr. Shada chuan alo ti khurkhura chu kapa chhungkwa le jogi a chuan du min thlan tir tal itum deuh ti na em ni ti in fanga chuan apa chu azota apa chuan adara chuan alo chela ipa ka ni na angin chu ka ngen chi ani chu alo ti le shama fanga in avalet le chuan jogi po lo la renga perfume chungchang vil chu alo buai pui ve chang ani apa ne na anim biak na chungchang te chu engma shil du lova atlai tu ema wang chuan hoto zok turin a shil jogi ro chuan fanga hmel le omdana chang chuan thil dik lo omani ti chu a hai lova inova thlen chuan je yapun alo chang reng to a hmu ve le chuan jogi tlambo dei mai la alo tipika engwangu tin o ka u pui du thowa ke kom lo chuan ka pain ka u ba company enkol tu tur anei don chuang lova alo ti le a iu chui ngai to viawani mo o ani hnu nangma khan tlambo dei la ni mai lom enge ke min som ve khera ti enjogi chuan alo chang nula a chan chu a thin lunga mi poimo ber ini wang mule kabulai om chuan engkim ka peng che chhungkwa na le engdang ma ke chuan ka mamo ve lo ka u bula chuan yom thei chuang lowang ke chu kamola kalang tlang top boka ka u chu tiang mi ani ve lawania na chu nang ma awangin aban san thei mayanga ma sia chhungkwa ero chu akal san thei lawang chu wangin nang nen hian chengdun po lo ni ila ka u chuan mak atilawanga aril ru po anawak lawang tina thlema enge moi soile iwu hi she chiang lawani kha mi pachak le do thei tak mai ani hi ading chuak le nge yang ti hi karing tlatani chu ba ka tu pui na ma adu lawang chu ai chuan chaklo po athlang zo kang tin jogi chuan alo chang ta daya chu tiang chia chu fanga point secretary hanabula aswaidan chu ani ve che a achak na le theina mangnge ya har sat na te chu chin fel atum tlatani an pani chuan perfume siam chwa chuan chhunzom le ta a jogi chuan perfume chi khata reilo te chunga mi te hi pa an zuna wai tir wang theina tur siam chwa atumani a man ro man te chu ali swak veka chu lekha chu fanga chuan board member ho chu a hmu don ani singlama phei chuan jogi chu alo mutlu to a fanga ero chu atlai war thakani jogi po in lama in thla ka thil ei tur chuan a ho chat chata alena chuan konglaka chuan alo chang run mai le jogi chuan a hlau dewa kalsan da yatum ram huai ni kha
fanga le midang te hi ini na ka shil I hlawem ni ti in alo au zui shama isoi omzia ka shilo ti in jogi chuan alo phave tlata alana chuan lo pan hnain ti boy reng che hi ka du big mi alo ania ini na dik tak khimin shila tuma ka shil chhong ho lawang ti in jogi chu atlona ani ero chuan power man alo tum thunga ma se a theile tlatlo alana chuan so fanga ti a ti derin a ku chu alak sak thuta endik sakatumani ma se jogi ku chu vura lo changle chanta a ni eram hwai chu kania lom min ti nat itum le chuan ka that thei reng che ania chu chu sia ang che jogi in alo ti ve chak po chuan alena chuan alo hlau ho lo maya voile khata jogi ka chu hup thutin a hruai bo ta dai mai jiangi chu fanga in kota chuan kalin avabia a voin hi conference in nei ni tur kha ani in ka sia a engtin nge thuthluk nei siam tak avatia in nei chungchang soi tura lo kalini chuan thatekin ka chang hal mayang che sumdon na mai mai awangin nang ma hi in shal tum le to su I beina le itum na arei to a I thei to pi chwa to nang ma kha in mangaya in ngai poimo I survey phota ngai to ani kha I finga in ring tong boka tu na I mamo ber chu nang ma mangai tu le I hlut na she tu I ton hi ani chu chu I du ber po ani ka ring nang ma le nang ma in ti shom du to su mangai tu dik tak I ton thei nan tu sakna sang ber ka hlana che min mangai awang khan kalomi ti in fanga chuan akal santa a jogi chu ina in thaka office kal le ngal mai turani lain alo lang har ta viau maya secretary hana chuan a khol poin atlang thei tlatlo fanga chu amang ang chanta a ani ero chekin hlui to taka chuan alana chuan alo phar hlom reng maya a votil tuk chu a hmuite po aduk vek to ani alana la chuan a chon te chu alo zai saka thisen ni lovin thishing dum deuh chu alo chuak tlat maya ahma ami kha afin fia lenga tani mishing pa ngai ani lo ti chu a hre chiang le zwala chutiang thil dang lam lutuk mai mu chuak tu ni chu alana chuan a chak hlea a hming tha in mi hausa taka a chuak thwai don ti po a shekarani Masya jogi chuan vodka tilu tukania minti lumlo chuan temperature hi atla hniam zelanga kathi mai dona experiment turberin omzia anei don lo ti na ani chu alo ti ve thunga masi alana chuan ati deremo ala ti tlata alien chu ini tak takem ni ti na zot jogi chuan a chang thadu lova alana po chuan puan chu walak sakin jogi chu sin ti ratuma chumi hlan chuan jogi chuan akut phuar na chu a power mang chuan ti cha alo tum ve mek boka masya power chu duangin a thok na tlatlo office lampo an lo boy to hle a restaurant a chuan jogi chu alo la let box si lo chu tu an sha chuan an mang ang zwal hle a conference la chu an chan chep to box si secretary hana chuan fanga chu kal masamai tur chuan a ti a masi ani la chuan alo du mai big box si lova alana chuan jogi mai chu atai thler le a thilo far chu lungmoya achang le ta a chu thila han hmu phei chuan a hlim hle thilmak tam tak jogi chuan anei ti chu a heta a chuta jogi chu engdam doi emo hian a chiwa jogi chuan a power chu mang thei hlawin alana chu ati tlutop maya a phuar na te chu phelin tlan chwa chu atuma masia chau to ema wang chuan akal chak thei si lova atlule nok thin bogwak te chuan akal ve chok choka tlan chwa ve nge chu atumani masi alena chuan wangchang alo pan hnain thingbung chuan alo hlap thlule top maya jeyele fanga te poin jogi om theina tur chuan lo dap ve zela jogi location chuan chui chhuak thei ta hlau mai factory hlui dewan om ti a sha chuan fanga ngai chu a tha thei to lo conference po chu ngai to chang to lo chuan chulai hmun pan chuan jenen chuan chak takin anin khal chhuak ta a Elena chu jogi chuan fanga hmuin alo mutlat maya kathi theilo fanga nen ti tur kan nei ani a hlotlin lai hmu ka du ania ka ti pal o fanga ka thutiam te ka hlen theilo wangin tina phun char chara Elena la chuan a thi chu lo lak sak ve char charin bura te chuan ada thathlwa maya fanga te po chuan lo thleng ve ta bang chu tlo chha in Elena kalbo tum mek chu alwanang ching ta a anin swal ngal tamai Jaya po chuan alo pui ve boka chu vele fanga chuan jogi chu awa buai pui vata a kot te chu a hak tira a kwa luma a thlamuan ngal char char bok
chuti lain Jaya le Elena te chuan lo in phek nuai ve bian boka Elena chuan doi zep takin hmanrua chemte a ron thaw chhuah pui tamaya Jaya chu vi hlum nge chu tum tamai fanga chu lo dok phei zokin chemte zum sham lai tak maya chuan alo man ta chat maya chemte siam va hu mani boka fanga ko chu thi zoi mai alana chu pet leng ngal dor boka Jaya zok chu jogi wanga event tur chuan atir ta a thin rim to boka alana a han khoi ve tak mai chu le a thal chiang hle police te chuan alana chu lo manin a thua ka chuan hliam nei pha nge alo ni a press conference po an lo zo der to mai fanga chu hun taka a in lan theilo awang chuan board member ho te chuan abang ang chuan media ho bula chuan an lo soi ta topa secretary hana chuan jogi chantura nangma kheriwa kalkha in chirem tina zota ka in chirna chu kan thil siam chhuate khovelin shia a atem lo tur chau kha ani ti in fanga chuan alo changa Jaya chuan jogi mu hil chu en wangin ka u le ke hi nangma awang hian kan a man lo chawani hi mo mangai ne hi alo fer lo hle mai I du thu samang che in ka u bulai om thei bik don si a ti in anui vurvura fanga po chu lo lutin akuta lo tuam bura jogi chu hlau ti sha tak mai hian alo pu chuak dora fanga chu mu in akwa zui ngala alana chet dan te ngai twa letin abiang te chu ala thlere moti in dar thalanga chuan ava in ena ma se engtin ma alo om to haulo fanga la chuan a hmuya alo fo sak zewa ka chan to don che emo kalo ti hmana sin ati zui boka ma se jogi chu ading tha thei tlat lo mai a chaw zui ngai reng maya fanga chu pon lama lo ngak ri tura shilin din chu a han tum le a ma se atlu hnok mai fanga chu lo tlan lut vatin ina ka hodu mi sai chu siam ke du ati ta ka chuan fanga chuan apom hota a jogi chuan fanga chu ho to tur chuan a shila fanga po chuan ho tur ang deuh chuan a chhuah san chu vele chuan jogi chuan kupri chu abia a alanan injection na awang khan koma nuam lo reu mai min han en dikte ativata kupri chuan alo scan chargera thisen I hlo hnim lu tukani kha alo ti ta a chakna power tlema zong chu kupri chuan alo pe a I life saving system ka honga I taksa a electrolyte shat ngai lo om tlat mai kan ho vata ngai ani enkol thwai ni lo chuan izeng hlen don ania ati tamaya pangala chu lo la holovin jogi ei tur lo va siam sak jok chu alo ni a kupri chuan ei tur te chu ei lo torin jogi chu ashila ma se jogi chuan fangan dwa takle ngai sak taka ei tur va siam sak te chu nar shom ati box si a mishing chu ei lo tur chuan kupri chuan adu hle chu chuan ati chak lo don ani fangala chuan sheve hek lo le a bar deuh tlut mai si a ar sabop ai tir le don sia a message adong ta man hmo takin fanga chu atlan chuak zui ta hlawa chu vele jogi chu ava in komluak vok vaka fanga howat na chan chu thli le ro tam tak alo thok don ti news lama an lo pon wang ani a doctor chuan ramdanga thlona hmanga bibo vat tur chuan ashila ishat na I hlo le chuan apoi zwalang mitam takin an ngai ven lai che ani hi ti in a hlo thon pui hle a ma se fanga chuan apoi love shero se kumtam tak kalo tlan che to thin tuna chuan khoya ma ka kal to don lo chuan jogi chanchin kim chang tak kolek le ila tha ka ti jogi hi thei ngil le ka du to lo ani shat na ka hlo huna po kalo har chwa le huna ka en vat theinan atia jogi po chu a chaw tel mai kupri chuan fanga zon vata a detector chu mu chwa vat chu lo du a ma se jogi chuan fanga o ma chuan om tlata wangin anun na atana a hlo om zia le lak let le du ma sela anun na in ator ai chuan let lova thi mai po chu alo du tlat mai kupri la chuan I thi te chuan adam zo bik don chuangem ni alo ti ve box sia ni chuan in thei ngil tir dei la a thaber don ani chu ro alo sur le ma nge hian a hriat na hlo tirila a tha ang ka power le chakna zong te hi ka som khom le anga ka dingin ka kal theile mayang ti in kupri phal lo chung chu a power chu a som khom luya khatianga power I man vak chuan kan khuai ho thei don mi alowania ati lom po chuan jogi chuan fanga runga chu angai to a thatakin akal vele theita Jaya po anu in company lama kala au aya CEO a thutur chuan alo tur chargera Jayan alo du mai big box si lova au fanga ril ru tur te adon ve box si
a pa bula chuan vakala a uta na va soipui le chu atuma anula chuan lodang betin zil titi vo titi chuan a fapa chu company kal ngei tur chuan a lo tur le a secretary hanapo fanga memory bank ada that tur thil tam tak alo la kho meka jogi chuan chu rem changa lo la in fanga memory bank ka chuan min hruai vela ta chuan pui theina tur che po tam tak ka nei chawin ka ring alo ti fata ma se fanga rem ti na tel lo chuan hruai ngot mai chu secretary hana chuan a hlau hle a an lut thelo shim bok nen fanga po chu lo lang ve le in jogi chu lo kwa a secretary hana chuan thla alo lak dun sak ve thung Miss Chai po chu alo luang liam le to khop mai chung thalak te chu a hriat na a hlo le huna tan an ti ani hriat na hlo drama lung kwai zet mai chuan en ho boka a khongai thak em awang chuan Miss Chai phe chu alo tap chuak por maya fanga chuan amnesia kani awang hian nakin loka jogi hi kala thei ngil le mai theya chu wangin doctor hian ka memory hi thatakin lo vong him sela hriat na ka nei let le theinan chu en ka mamo don ani jogi hian shomna le na tam tak ator le don awangin ka hriat chhuwa le ma chu Miss Chai hian min lo pui bok sela jogi hi lo hnemin min lo boi pui sak bok sela ti chuan jogi po olsam taka min be don san mai lo tur le har sama sela kan hmangai te ne na dun zel hi kan tum thlatangai ni ti hi ilo shareng thin don ya ti in an vai mai chuan a cha hloma jogi ero chuan fanga kalbo san chu alo tum ve me kha ani a chan chu mishing le alien tan mangai na khora chen dun chu arim te chawlo ani an khovel an du zong le ni na te po asang da ya dakina boina na sazokin ala chim boy zel a hlawani fanga memory bank room a chuan doctor chuan jogi chu ashwaya screen a thalak sang lo om te chuan en du na virus pen drive chu jogi chuan thunlu atum chia doctor chuan chwa hune ti in alo chwa pui le dai maya virus chuan chu memory te chu ti chhiat vek atumani ma se chu ero chu ati man talo Mr. Kangale nujawi te po chu fanga room a chuan an lo langa fanga po chu in thar chwa tumina lo impact ve meka nujawi chuan tuna chuan ka fapa je ya chu CEO ani to mai don si a he office po hian hlutna ani to don lawani hi I do kan marble chu a thale mai ma se I hmang tangkai to om si lova na thok tu te u je office a khan la pheiro u alo ti vel khara jogi chuan uidewin alo dan saka fanga chuan lak ti ro u heita chu table mai alom nujawi hian ait na arei to bok nen chair nen hian langa lo ula a tha ang alo ti vengat boka ni ela ro u kele ka fapa te ni alo in her chuak ve ta nujawin ati lai chuan jeya alo thleng ve a fanga chuan anau chu in biak lok adu thu soin ashwai shanga na lampo soita lo chuan a hriat na a hlo le huna jogi chu lo tran puya thlamwana a chula pianga lo pui tur chuan a cha a ma se jeya chuan abul hnaya I om chung chuan chu jogi tan chuan atok mayang tuna chuan ka beidon san to don ani alo ti thunga ma se champui angai chuan pui zel alo tiam jogi po fanga memory bank room a chuan valu le phe tatuma ma se chu ti mai chuan alo ol sam ho lo je alo lang hlolin a card or lai chu hmang tangkaya lupui turin jogi chuan alo nge na ma se je ya chuan a u phalna lo chuan lu mai chu alo ngam lova alo hnial tlata jogi chuan ti thei dang nei to lova in sha in a power hmanga tlan lu mai chu atum ta a atan po re tak ti khotlai chu a thalawani banga chuan a in so le chor maya a chal chu ti pemin thipol alo chuak ta chiama jeya na lo mu fu lutuk ehe jogi I thi kha apol vek mole ti in makte deuh chuan alo en huwa ma se a hlaumi alo thi chu sen lova apol big na chante chu azota alien kani ti mia su kum thum mi le kani to lo hi je chuan alo ti ngal zunga yoi lo don chuan sei lo zok mayang ti in jogi chuan alo changa jogi thi far te chu lungmo ya changzui le bok nen je chuan mak a ti deuh to fanga po akara chuangin perfume chungchang an project file te chu alo envel miala jogi omna te azot secretary hana chuan a ho to ni mai thei tin alo chang maya jogi po je puina in memory bank room a chuan alu thei ta a pen drive chu phorin a thun luta voile khata an pahnia an hun mandun zong te kha abo vek to don ani
a ui ve hle a ami tuite po atla zoi mai jayala chuan angai na alo shelo na samaya jogi in delete na button a met don chia ti chuan alarm alo revut vuta jaya hlau thong lutuk chuan chhuakang ko lo kal don ti in jogi du lo chung chu anor chhuak luita a mihring emaw alien pawh ni la kan du chu a in ang reng ani ka undat na tur edu ka ring lo ti in kongka chu a khar ta a fanga pawh chuan warning sign chu alo dong ve ta manhmo tak chuan atlan ngal vata avalu don chuan je alo omin a u chu alo danga fanga chuan na deuh mai chuan a hnek chora a thei anga delete to sa te chu lak let le vat chu atuma ma se a thei to lo je ya chuan engkima ama chu in mo pu in jogi ne na anin kop a thi ka wanga chutia chitamai chuni in a in soita daya jogi chuan engma twar ve lo si ati ani ma se fanga chuan jogi ti ani ti chu soingai loin alo hrethiam ngal vek box si a jogi omna chu azota jeyan a hriat lawa wang chuan rang takin atlan chuak zui le ngal jogi in a ho po chuan an thalak dun an tar te kha apot thlaveka mi sai chuan engtizia nge tin a lo dang ka ho to don ani fanga min zon hmu mai mai theilo na tura ati sapa inin hawim ni ai kadam lo ani ka kalsan huna min sha drink chuan atana shom mai mai don ani chu wangin in thengil zo kila a thaberang ati le a chapchungin mi sai chu akwa bok fanga ero chuan jogi chu akalbo ma nge yanan man tum chuan karin man bo takin a in khal chuaka kol phele check la te po chu lo om chanta andor ko ta motor in hungri chu sha in rang takin jogi chu abiru a fanga po chu alo lut ve ngal jogi khongai oma tin aw vak vaka mi sai la chuan abi ruk na chu lo zep tum hle ma se alo shil pal le ngala jogi chu lo dak chhuakin fanga chu vakal hnaiin aputanol maya aruma chuan avada a memory bank a delete na chan te chu azol zui ngala pakhatila chuan thil omzia te shilfia du viau ma sela a soi thangam tlat lo fanga lunga oi theilowa alo vin deuh tur hatwar thina ong in bank dai le in jogi kut chu achela ngai dam te adil ro alo sur don ta ka wangin jogi chuan howat turin atia ma se fanga chuan abula om chu thlang jok sia kan nun hlui le in lei chin na te kha avain i delete the ni mai thei ma se ka hmangai na chele he ka feelings hi i delete thei chuang lawang kala ka chang hian i kal hla thei ngai chuang lawang lawin ngai twa la a top thlengin min puin ka kia ngai omzel the angem kalo hmak ringang che ti in jogi chu in ngai twa na hun asiam saka pona chuan a chhuat san ta a jogi po chu a chapna sa hle a aril ru ero chu thla ka tum lo kota chang chuan jogi room chu fanga chuan a thlir chhovang wanga kupri chuan lo hmu in jogi fanga khwan a ngak reng che nia alo ti ve che na jogi ero chuan ro alo thleng chanta min thei ngil thuayang tin alo chang ve thunga secretary hanan karalu tura fanga awangen po chuan alo du lawa hei hi jogi du dan ani chuan katinge yang alo ti bursi secretary hana po chuan ti ngaina a hre to lo ro chu alo tam ta hle a chapchungin jogi chuan thlering ma se chhuk ero chu atum lo mi sai chuan ni hliap lo pe in zuk chuk mai ro tin alo thlem thina ma se chu po chu adu chuang lo ro dawa fanga ding reng chu mi sai chuan alai na thle a in chung lama lu turin a soma fanga point alo du big si lo jogi po chu alo dak talova kol phele check lo thlengin anu ne na annun hlui te kha fanga chuan a hmule ta a anu khan ho turin alo nora ma se ani khan anu chu azui lui tlata motorin anu alo sudon po khan fanga chu anu chuan namsonin alu so nge nge a anu chu motor khan chilin athi zui ta ani rasur kolphen hwaya chuan fanga chu anu ngai chuan a chap vak vak maya chuata chuan atlu top mai anu kova a vak vak awang chuan jogi po chu lo chhuakin fanga chu angai twa hle a avakai thawa a hming chu lamin a ko vak vaka fanga chuan anin ton dan te annun hlui te chu a hre chhuak ta a ni kho shelovin om zui ta ta chuan Mr. Shada fanga pa kha alo lang venol maya jogi in fanga alo kwa reng lai te chu a hmu a damdoi ina chuan an hrai tanghal jogi chu damdoi ina chuan lut mai ngam si lo chuan a chan chin hretchak box si in room pon lama chuan lo om ve renga doctor chuan fanga chu ala har lo awangin a chan chin chiang taka an soi thei ri lo thu alo la shil zui bok nen
aril ru chu a ha hle a jay alo kalin ka u chu kan laka a thin rim khopang le avati a jogi point a puina awangin jay an hian na chuan lom thu alo shila jay a chuan ani na rei tak alo thup thei chu mak ati thu te alo shil ve bawk fanga pawh ni khawhrelovin ala awm renga jogi chu amu manga chuan a hmu a har chhuak lol mai jogi chu alam zui ngal boka apa chuan engtin nge ani kha isha drink thei bika tin alo zota ni e kapa engkim ka hria enga tinge kanu thi dan chungchang kha izia plata engma min shil du mi alo ti in fanga chuan apa chu alo chhuah chhal tamaya nangma awanga thia nga in kalodem em thin chel sin keima awanga kanu kha thi ani si a enga tinge min dem ve mi alo tia azo chuan apa chuan min ngei kha nangma le nangma in huata in dem ai chuan a thazo kani amnesia inei pha tho hi ti in apa chuan alo chang jogi chungchang te an soi kai chhota zela ma se apa chuan jogi chu ol sam tak chuan apom mai theilo jay apo chuan jogi chu akalbo ma nge ya voi khatal chu a u mang tha tur chuan a shila angin sat em awan chuan mutur chuan anin shwai ta a an lu don chuan Mr. Shada pu alo chhuaka voin hi inin hmu na nu hnungber ani ang ti in a kalsana roman valu chuan fanga chuan a hria drink na a hlowe mo ti in jay a chuan ka u hi ka thian nu ani hi alo tlo ve du che a avati maya ibial nu ni zok lo mo tin alo fiam vel nilove thokdun kanya ani mo khonge tho ve a company ani lawin lemzia lampanga ania ani chumole ma se ka hmu phong nu awang si ve ta chuan je ya chuan a u chu pan vatin ka u thile she chuak theyem ni awati hu a eng thil mo nula eng tia re nge model na chu I tho to a je ya chuan kum thum ti ro awati ru sur sura ala rei vaklo jogi in ati chuan local hnai te ti in jogi local hnai chu fanga chuan lo pot hnai in alo fop chat maya jogi porang takin atal chuak vata jaya po chuan ka u I voi khat mu na ni hi engtinge khatiang khan I ti thei tin alo dang ve boka ka voi khat mu na I thia nu hi ka du ngal ani ati tamaya jogi lungoi vaklo chu enin voi khat fo te chu anna fakem ni ala ti zui jaya chuan a u chu en wangwanga a hriat na a hlo lo ti chu a hrethiam ngal jogi ero chu zak takin atlan chhuak daya vanlam hoin planet te u ti hian min lo khai chho dai mai te u ati maya jaya chu u chuan a kut phuarin a memory bank an delete na chan te chu azota ma se jaya chuan alo she ho bik lo mai nangni pani hi in khovel ai nang si lovalom hodu to lom tin alo chang maya eliana ni ti na emni fanga na ti chuan engtin nge isha ta ngatinge ingoi reng ti in jaya chuan makte dewina u chu azot leta oni khoshelova kom lai khan ka memory te ka nei let li alom ka accident a khan thimai tur kania jogi hian min chan himani ati chuan engpo ni se alien ni a athutluk na te chu iza sak veang chu hona du te chuan hotir mai la jayan ati chuan a detector tel lo chuan khoya ma ho thei hlei nem tin fanga chuan alo chang ta si chutianga an khwa a ho tumpo ni lova mun tanga kalbo dei tumani ti a sha chuan je po chuan mak atile hle maya chandang ani ngei chu an ring ta a an u naw chuan an ngai to na samaya ma se engber ngi an she theilo fanga chuan an naw chu pui turin a som ta a je chuan jogi peilo chung chu party na hmun pakhata ashwaya ta chuan fanga chu model anga in thwamin mai kor vo in stage a chuan a local pheya jogi bula chuan vadingin lampui tur chuan a soma ma se jogi chuan a chan mai lo awangin jogi ni na perfume siam chwa an tum an siam chwa ta ka kha a hmang tangkai ta a han in spray te te a jogi chu lampui tur chuan a som non le ta a hormone perfume chu minute thum dai tura duan ani a chumi chung chuan an ri rudik tak te in shil man vek tura rin ani jogi po in chu rima sha chuan ti atin om ta a mindu em fangana ti chuan o ti na lau chang engti ka chang khan ka mu ma sak ber chang che khan hlia mi twara chuan chan him che kha ka du ta ani isingul lawang ti kha ka hlau rap smai anti deuh nge ya fanga nui vur lai chuan kupri chuan jogi chu har chhuak turin alo aw ve char thunga
fanga chuan la chhuakin hei te hi atong theim ni tina zota o ka personal assistant AI ni kha alo ti a fanga chuan kupri chu ak tadaya nakina leimi angin ni om theyang turo fangan ati le chuan malam hun be sei tur ka nei to lo jogi na lo ti a enga timo ka chakna ti an thamral me kani kan lam zo hnu hian engtin nge kom zelanga naktu khi ka hmule angem ti po ka she to lo ani engwang chuan I detector izon hmu zo lo wangem ni chana anin pek ma chuan an lam hun chung minute thum chu lo ralta a perfume na thop po chu lo zauta jogi po chu lo perfume le vek maya fangan azo nun po chuan a chang du to lowa akal san dai mai tlampo atum na chan chu fanga chuan a she chhuak ta a ma se a soft dan tur ero chu a shil man talawani jeya po a shil ve ngala damdoi ina chuan an una chuan an vakal ngala fanga chuan kalungai hian detector kha awmani jogi imin chan himlai khan aper chhuak daya kalungai hian atla lut ani ti in check up tur chuan alu chui ta a jeyan ka u ilung chu izai tir le do nem ni ti hau suang che ti na zuya doctor chuan thilmak tak alunga awm thu chu alo shil ta chia mai ma se an zai do na ni chuan damna chance za asom thum chau chu ayatlem ma chu ani thu te an lo shila a hlau thon om tak zetani je apoin kele kapate kan chung kwa le company te hi ingai to velawem ni iti theilawang ithimayang tin a u chu aril ru min ngei chu atuma a thlem mai jogi athido na sin hun tam kan nei to lo ti dan kong dang dap man kan ni to lo dam chwa le na chance kala nei tal chu tin kupri chu a she chwaka thilmin shil du te ineyem tin computer ma chuan ada a kupri chuan phale phalo chuan keyboard chu mangin computer screen na chuan thil azyak thei ta hlau maya jeya chuan mak tilu tukin video lo lak phet chu alo tuma inzai su ithimayang tin kupri po chuan fanga chu inzai lo tur chuan alo shila inzai na ruma min shwaila chuan ka power ka mang ve thei mai thei bok jogi hian leilam chu ei thei ri don lo bok ania tuibak engma eitir suang che tin keyboard a carton na salutuk chu abok ta hle maya jogi point asatil chu a hmu mai lo awang chuan azong chiama ma se fangani na an lam dun lai kha she chhuakin fangan a asak dai mai ti chu a sheta a mi sai chu lo lutin idam thalo e mai eitur imamo ni kha ei chawla ichak mayang tin eitur tui hnai tak tak mai te chu siamin alo ken saka jogi chuan alo huphur rungang mai ei chu chakle ma sila ai chuan achak lo phadon ani ma se vane thak takin secretary hana alo thleng mana dam lo ta na vitamin tha em inchi alo ken thu alo shila alo pe jogi chuan a han in chuan tuipa ngai ani ti chu a sheta a asatel fangan akol mek chu lak le sak turin secretary hana chu alo nge na tui in tura an lo pe mai chu mak ati taryawa engtin nge tui hi kata na poimo ti an shiatle kupri in a shilanyang ti donila achung an shethiam om silova atinwanu a fanga point man mo taka alung chu zai adu ta a professor gawa lunglam zai thiam senior to tak mai chu alo lang hlol maya jiangi ron shwai ani nge kadu to lo shim che chan kan ni na awangin har satna ruwa ma hian ka puidu mai se ani alo ti a fanga po chu jiangi laka chuan alom hle a inzai tur chuan anim bua se jan tamup mup mai je chuan jiangi chu alo hau ve thunga dan ka tum me ka sin enge khatia ilo shwai alo ti a ka hmangaya a him ka du ani dan po tum te ma ela fanga hian adu to chu akal tlang pui thawang ti kan sha chian em hi alo ti ve thunga jogi na lo khola wang chuan je ya chuan awa hmu a kupri I a hmu le hmu lo alo zota a hmu thuina chang eilan ka ni ti fangan a she ve to em ni ti a azole chuan ka shilmia lo ania ti na lo chang wata enge mokan lam lai khan ka soi ka she to lo ani hmu ka du ani ti in jogi chuan fanga chu a hmu du thu a shila je chuan zia pui chu adu viauna a ma se thudik chu shil adu ta zoka an zai mek thu te chu a shil ta a jogi chu man mo boxi chaklo boxi chuan tlanin a tlupa nok noka a hlau ber po kupri chuan fanga taksa chang chuan detector chu la chhuakin chu chuan fanga a thi tir palang ti chu a hlawani je chuan pomnolin hospital chuan va thleng ta a jangi chuan jogi chu alo lom vaklo jogi chuan kupri chu bia in a ko vak vaka
engma ti su ti in zaina room kawngkhar te chu a beng vak vak a chutah khawvel chu a ding leh ta thuap mai tun tum chu kupri tih zawk alo ni a jogi chuan fanga chu a ngai tawh em awangin kupri chu dan tal a tuma a ko vak vak mai jogi a lutuk te su he leia kan kal chan ni in leia a hna thawh te chir chiang tur le leia thlai le theira te kan planeta kan chin ve thena atana hon tura kal mai kan ni hi mangai na thon tu boy pui man kan ni lo ania tunai cha le inat na te khan kan planeta chuan za na mai a thlen don chi ani kanun na chan hwamin adam theinan ka pui don alom ti in detector chu zoi muangin fanga hne na tang chuan a hip chhuak ta a fanga ka atang chuan thi a ron chhuak zoi mai ma se kupri chuan a power mangin fanga chu ati dam ta a midang chu che lovin fanga ero chu alo tho theya thlenga detector omwang mai chu a hmu a khovel pu apa nga in alo om le ta doctor te chu lo chhuakin satel chu jogi chu an lo pele ta fanga a that thu te chu shilin he thil hi pe ula ho toro se ati chania anti boka mutuma lu atum po chuan mu cha du lova tin an lo dang thlata jiangi po chuan alo vin le man shama nangma wangin damdo ina hian vo engzat nge a om to mu cha du lo ani chuan ti lo mai la ho wang wang mai te alo tia kupri pu a power awang chuan alo chaw hle a akor chhunga chuan a tombo veka ho tu angle fanga khan a soi dik ani kantanin hmu tam lo a thaberang ti in jogi chuan kupri chu akenga akal santa a jiangi po in fanga laka mak wati thatvel chu alo tum to bik lova nun thara bul chan adu ani asan po fanga chuan adu lo ti chu a hre chiang to tlata chutiang bokin jeya po hmalam pan ve zel turin adu sakna te a hlan ve boka fanga le je chuan jogi chungchang ti an soi duna ka u engtika ma kan hmule to don silova jogi chu angai om ngotang ati chuan ni e kan hmule to lawang mase khoya emo chuan dam takin ala nung ve ti kan hretala lom ti ina u chuan alo changa kupri po chu wane thlang takin alo har chuak vele ta a detector kha metla howat wat tiang ti chuan engkima felani mai alo ti zungzunga jogi chuan a detector chu a en wang wanga hei hi ka hme chuan leia kan kal le thei to lawang tiro o chu karin dan ani leimi kan ni lova kan chakna ti azo hma hian kan howat angai nia kupri chuan alo ti le zungzunga ma se fanga kha momal takin kalamang tha si lova o a hmudu lo chi a nang poi ni hmu lo wa thazok in mang tha kherangai hleinem met mai ro alo ti le a jogi chuan thok chu ala haka a met man chep nilo atop nan ve khatal chu hmule ka du ani ati ve tlata motur chuan avakal thale damdo ina chuan fanga te chu an lo om to lova an chhuat cha thu nurse chuan alo shil jogi chu rang takatlan let vatin fanga le je ate motor chuang lai chu awa humana biak tum chuan a vak vak ma se fanga chuan anaw chu tlan turin a shil lui zela tu emo zok zok khi kan bei don lo chuan kanin kal san theilawang min hwa sela ti chuan a ho huna tan po a thaberang a ti tlata jogi in je ya a khol le a ma se an lo lak sak du lo ati ngai na shelo chuan message awa thon ta a fanga tlai dar ruka pennim bricha khan kalang ha kang che ilo kalo chuan ka detector hi luipuya ka pai bawang avatia je ya chuan changla a pai mai ange engkima boy vek mayang alo ti ve chen boka darli le achan ve chang chuan jogi chuan bricha chuan fanga chuang hak chan to a ke kham em awang chuan a changin a thule thin fanga chu lo kalin tungei nga a alo ti a jogi chuan thinrim deuh hian enga tinge min hmu du lawa min pe he zel ti in alo chhuat chala fanga chuan alo kwa kati palani thil hi a thleng te thutlu tuka karil ru te kalausiam ve ani atia jogi chuan ka kalbo don lo heta om ka du ani alo ti tamai ma se holo te chuan ithi do na sin fanga na lo ti ve thunga kathimai anyang chu may fry te po hi zinga an ron pianga tlai an thile thin ni khat chia damnan hunan neya chuni khat chung chuan an ein an thok ve thawa an kopui turpo an zong man vek thin ani thamwang takin an thi to thin mangai na ata na piang ani deuh ber mai chu mangai na bukin an top an khar le thin ti in fanga chwa kwa itan may fly kani ve thengem ti na zot fanga lung chu alo che hle a kanom dun ring don ya ti na lo kwa vata
a detector pawh chu paih bawm mai a tuma mahse fangah chuan lo dang vatin kupri khan detector hi me a ngaih thu kha a sawi sin tiin jogi chu a hmeh tir ta a boruakah chuan ding takin signal chu a in thon chho ngal jogi chuan min bum ani engwangin nge kha ti kha ni tiin fangah chu thinrim deuh chuan a nem vak vak a min hmanga yem ka detector wang chau khaim ni tiin a lo zawt ta a ka hmu masak ber atang che khan kata midang lam tak ani mahse plane ta chuan let le to ro pianon le na hi a omani ngai chuan kanin tung le don nia tiin fangah chuan jogi chu a fopa ole spaceship alo thlen hma chuan lim taka india that le ka du ani tiin jogi chuan fanga hne na chuan alo ngen ve thunga engtika nge spaceship chu alo thlen don an shelo fanga chuan alo pom sak ve ta a rei ero chu a rial an ring lo eitur te siamin an hlim hle a doctor le miss chai po chu an lo in ko mui ve to khop maya zo namak pui pui miss sai in a zo thin chuan doctor po chuan chan ngeina alo shelo fo thin jaya po tilin an vai chuan thil ein an ina thla te an la ho hlim viau thin ma se in chen mai tur ani awangin fanga ero chu a hlim tluan tling theilowa chutiang che in jogi po jaya chu jogi chuan ko shangin nakin loka chuan ka ho to mai don si a thil present che ka du ani ati chuan angai lo nangma anga cute deuh kha alien zinga an omani chuan ilo kal le huna lo hruai veng che alo ti a jogi chuan lemzia na bu chu lo phorin heng ho hi van lam lan dan ani a lemi te hian in mu phalo van theng reng zau taka arwang am te an ni hi ilemzia na konga phurna apek ngei che ka be sei ti na pe a je rui deuh to chuan chap chungin alo kwa a angai tur thu te a shil fanga chuan o thianin anaw chu du tok turin alo khapa doctor chuan jeya chu a ho pui ta a fanga ero chuan jogi chu pomnolin aina chuan a hruai honga jogi chu alo mutlu man to a khuma chuan mutirin a chala chuan a fop zewa engtika nge a ho san don a she silova anin chen mai tur chu angai ngam ngang lo an kut te chu a pahni chuan a phuar duna a shat lo karin alo bo de yang ti chu hlawani mumang chalo tak mai mangin min kalsan su ikal theilawang ti in alo tong vaya churi chuan jogi chu ti harin lau su ka kaldon lo ti in a thlamwana in kalsan ngai si in thlahlel bok si in zan hun te chuan hmang duna zinga po chuan an la thodun ve ve a spaceship ero chu alo kalmek ti jogi chuan a she theya fangan in tur siam sak tumin a thosana jogi chuan ava zui le a ava kwa le vata spaceship alo thlengta ni anga in parda lo chi chan chu an hmu a fangan chwa puyatum ka holo mayang ka power te ka hmang to lawanga retak chu kaladam thei thawang ti in jogi chuan kalsan alo du lawa ma se fanga chuan van lami hoya piangin I ni ngai thin do na sin he khovela hian alien anga omrengi du emni ita na him tok lawani ti in tukver lam chu apan pui zela jaya lek chu lo ni in balloon tam tak pe torin a local chu ni in fanga chuan kan hun lutak main choral sakani ti in a thon ho ngal de ya balloon bornal tak mai chu kangin jogi chu a hlim hle a kom du na hmun le ka in chu iom na apiang hi ani mai ti in jogi chuan fanga chu a shila anin chuks le ri a jaya po in CEO ani na atang chuan ban na thelu ta a anu le apute chuan thlem na sa le ma se anuam ti zong ani tlatlawa chu ba ka u ne na in el reng reng hun man chu adu lo au chu a thiam na le fin na ten a pha a khoya po CEO ani theizel don ti a sha chutiang bukin ani po in an company kherlova po na a thok thei ti a shaboka Paris lama painting lamzir tura kalama ya du thu te anu bula chuan a shila anu le apate te po chu chakjok ni du na rilru chu pai bo maka lim taka nung to tur chuan a ngen boka anu po chuan afapa thu ang chuan oma afapa hlimna tura thla zalen mai chu tha alo ti veta a jogi le fanga te po an bazar du na samaya chulai dura thok ve me se pakhat chuan fanga rilru lak tum tak mai le in la sei takin in la sexy kwal vel chuan avadora jogi chuan chu lo hmu in fanga chu alo in ti ta tu vel khop maya fanga nui chu alo za hle a an chwa don thleng chuan jogi chuan chu nu chu amil rum hle chutia kholaya hlim taka an kal lai chuan tu emo hian alo supala fanga chuan an thil le te chu a thlawa
chulai hmun chu jogi in a chan chhuah hnu a hmu lehna hmasa ber kha ani nghe nghe an thil thlo an chhar dun malmal lai chuan khawvel chu alo ding leh ta thuap mai a fanga chuan jogi lam chu ava en phei a mahse alo awm ta lo khawvel chu a vir ngai chuan a vir leh ta a fanga erawh chu amah chau alo ni ta jogi chu a awm ve ta si lova khawvel atanga lak bo niin anin hmu leh tawh ngai dawn lo niin a hria fanga chu kawhar leh rilruna takin leiah chuan a thu a i kal bo ta si a engtin nge ke hi kalo awm ve ta kang le enge ka ti anga engtiangin nge hun kalo hman ta kang jogi engtin nge kadam chhung ni te hi i tel lovin ka chhiar ta kang le tiin a aw lum loma mahse chhangtu an awm ta lo jogi kalbo atangin kum hnih chuang alo ve ve le ta reng mai a fanga po F Group Company CEO alo ni le to a hma aya rimin a thoka adam lo na li a har sat na ten ati buai lo ti sha takin an company din hun po a tha hle a ama po chu a har wang tha hle ma se bial nu a then pe em awang chuan mi te chuan mi paler takang chuan an hre to a chan po a bial nu hnung ber jogi ne na anin zui an hu le to ngai lo wang ani chung kum hnih chung chuan jogi chu angai thei hle a kum hluidar sawm pahnih a pelh chi a kum thar alawin tan dawn chuan jogi alo let le thei nan a dil zia thin chutia hlawh thlin a phenah chuan jeya po chu a inphum ru ve reng bawk a a hu chu a thei ang ang chuan a pui ve thin ani nikhat chu ni pui lai ani a mak takin khawpui alo ri dur dur mai a pawn lam chu thlir rin jeya chu a hawi wang wang a voi le khata chuan anui ta vur vur mai fanga erawh chu pangpar hmun lama na thil awang chuan a kal ve thunga jeya chuan va bia in ka u paris a ka let le chep to si a thil ngen du che ka ne ni jogi hi alo le thei to lo mai thei si a dam chhungin isingul reng mai dawn em ni monu po kan ma mo ve to alom le mi che hmel tha le fel deuh mai nang ai no panglek embassy thok ka hmu sak che ania blinded ne pui du em tin ava zota fangan ole alo ti ve hlo mai ka u le jogi alo let le thut mai thei sin engpo ni se lungai su tuna khani omna khan chu nu chu alo kal me kania ti in a khol chu da ta a pangpar moi le rim tui tak tak te avul chuk na hmuna chuan fanga chu ama chau chuan a te ruk ruka chuta po chuan jogi chu a ril ru chuan shreng thowa a bemol mol thin chuti lain korwar ha mi che pakhat hian lekhabuwa mai hle in alo pan meka fanga ma a tak chuan dingin a lekhabu te chu ala kyanga kanin hu lo na are ta hle mai a min she to lawem ni inaute du tak cha jogi kani hi tin jogi chu alo let le ta a fanga chu lung chhezet le lombok si chuan alo nui to pa secretary hana chuan an thla te chu alo lak saka je ya va thona ani poina u te hlim takan om lai thala ka han en chuan alung pui hle a chutia phone en ring lai chuan tu emomi tuam hian a phone chu alo chhu saka chu nu chu han en chian chuan jiangi alo ni a fanga chuan jogi ka hrel tuk chia lom makati in kamu mangi mo katia lom ati chuan jogi chuan alo chuk zewa tikha ni mu mangi moi la ti thawem ni ti na zot tilela fanga na lo ti chuan minrin theinan hi ka id card ani hi ti in fanga chwa en tira chuta chuan heti hian alo in ziaka Gillis Kal Crusoe Kara Kara number 7 hi Planet Cape Town ambassador ni in leya hian tir ania rinom tak a hna le ani na te hi hlen chuak ro che ti hi alo in ziaka fanga chuan vapot na hin i na kalo lo ma che jogi ati chuan ni e na hmuna piang hi ka in chu ani mai ti in jogi chuan nui vur vur in alo changa lim taka in pomin a top chu kan khar fel le theita e ole khati zong kha ton tuma kan drama lo ti chwa thei chu ani le ta a abula changa atop thlinga melo en sak thin tu te kha in zawai chunga lom thu kan soinon le e